Hmatiang YouTube channel i thlir mek avangin lawmthu kan hrilh a che. Kan channel hi i lo la subscribe lo a nih chuan khawngaihin min subscribe sak ve la. Notification bell icon click la, all kha thlang bawk la, kan channel a thil thar a awm apiangin i lo hre nghal zel thei dawn a ni. Bung 36na Kawngkhar veng turawl thar chuan chemte vihna avanga hliam tuar chu tha chhuak thei lawk lo sela, damdawi inah hian awm hlen titih sela a duh hle. Hetianga thil a kal zel chuan kar lovah a hausak phah thei mai dawn si a. A pate hausa zet mirawih chuan a tum hnihna atan a puihna a rawn dil leh a, i he lovin a lo remti leh mai a. Chu vihliam pa khawngaihthlak zet hnenah chuan phone chu a va pe leh mai a. Tun tumah hi chuan engmah zawt buai lovin sawn chuan phone chu a lo la mai a. Cheng sang teh meuh neih belh mai tura chuan hlauthawng takin kawngkhar lam chu a mit mai ran a. Mit khap kar lovah phone chu a lo ri a, damlo chuan a chhang nghal var a. Hello. Kawngkhar vengtu chuan doctor in ward a fan zawh hnu a thual nawn leh hma si thawm reh hun lai tak chu a thlang a. Tu emaw an rawn luh a, an thil ken luh avanga zawhna eng emaw an rawn zawh hma ngei a inbe zo thuai turin a duh ngawih ngawih a ni. Awle, ka lo ti ang e, duhthlan tur dang teh vak nei pawhin ka inhre hrep lo ve. Sawn tawngkam a hriat chuan he pa hian a patea nen inkungkaihna ril tak an nei ni ngeiin a hria a, an inbe zo va, thingkittuin a mutna sira phone a dah rual rualin hospital a thawktu chuan a lo ban vat a, a ak nghal a. Police duty chuan pindan a rawn chhuahsan lai pawh chuan a lo thlek zauh duh tawk a. Inkhaithlakna pana a kal lai te chuan Compton hmuh mai inbeiseiin a hawi vel ruai a, mahse hmuh tur zawng a awm hauh lo. Meizial zuk a hun ta e, a ti sap a. A jeans kekawr hnung lam ipte puam ṭalh khawp a, a tangka sum ah chu a han beng thak thak a. Hey, Mike, enge ni? Inspector Bradshaw chuan lehkha puan hlir a khat a dawhkan chung aṭang chuan a rawn hawi chhuak a. Coffee hmeh chhuahna khawl kianga ding chuan eng duhin nge a rawn koh tih hriat tumin a va en a. I thuhretu pakhat tawng thei lo lem chang pa kha i hre ngei anga maw? Hria e, hrilh nawn ka ngai lo e. Eng lo a nia, i chhuah bo hlan khan hospital atangin an rawn phone a. Chuan, mak tak maiin a tha chhuak tawh a, a tawng thei tawh tih thu min rawn hrilh a. A va tihzia e. Chu officer chuan lawmthusawina tawngkam thlum tak a dawn ngei beiseiin a lo la ngai chang a, mahse, Bradshaw erawh a lo chhuak hman daih tawh hi a lo ni a. Detective in damdawi in a va thlen a, sawn a pindan a va luh chuan thingkittu chu a khum a thu in thingpui a lo in mek tih a hmu a. Chutia Bradshaw lo lut a hmuh chuan a thut dan chu a han siam tha a, a hma bak tur hmachhawn inhuam sar hmel hi a pu a. I lo dam tha ta hle mai chu thil lawmawm tak a ni Pu Williams. Sawn chuan a chhang hauh lo. Ani hnen atanga chhanna sawr chhuah beisei chu lungtum atanga thisen sawr chhuah tum ang hlauh a ni dawn tih Bradshaw chuan a ring thiam nghal mai a. Awle, Pu Williams, hetia i lo that chhuah leh takah chuan eng thil nge thlenga tih te leh eng ti tih tia chemtea hliam nge i nih tih te pawh min hrilh theih tawh ka beisei asin. Sawi tur teh vak pawh a awm lo. Chetsual palh thil thu mai a nia. Bradshaw chu a thaw huai a. A bul te atangin tan ila maw le? Engti turin nge ramhnuaiah khan i kal? Ka teihawi vel mai mai maw le? Teihawi vel mai mai turin maw chulai hmunah chuan i kal a? Niang chu, kha mini kha a nuam ve reuh em a. I chhuah tirah i kal tumna ramhnuaiah khan i nupui a awm tih i hre sa em? Aih. Balhama ve thung kha, hmuh i inbeisei lawk reng em? Chu chu a hming maw? Aw, a hming hre tur pawhin i hmelhriat lawk miah lo tihna tlukah ka ngai ang e. Khawchhunga a tei hawi lai chu ka hmu ve tawh ngei alawm. Ka tuah thing zawrh pawh a rawn lei tawh ngei mai. Mahse, a hming erawh ka la hre ngai miah lo. In nu nen an inngaizawng tih i hria em? Sawn chuan a lo melh khui a, a hmelah chuan a thin a rim hle tih pawh a hriat khawp mai. Chu tak chu detective chuan a lo nghah ruk reng chu a lo ni a. A mi rinhlelh hian engtin emaw taka a chezia a a lantir hun a lo ngaichang reng a ni. Rinhlelh maw? Chutiang bak chuan a mi kawm lai mek chu han sawi ngaihna pawh a hre hauh lo niin a inngai a, a ring chhe teh eih lo bawk. Aw hria e, engtin nge i ngaih? Engtin chuan nge maw ka ngaih teh chiam ang? Ka hre chiah bik lo, thinrimna hlirin i khat thei a, silai kengin chu lai hmun chu i pan a, an pahniha kahhlum i tum pawh a ni thei bawk. Silai a, silai a zawng in hmuh loh kha. Bradshaw chuan he pa hi a daw chiang tih a hria a, a lo dawnsawn dan vel chu a dik lo vel vek a ni. Chutiang zawhna chhang tur chuan a lo inpuahchah lawk diam tih hai rual a ni lo bawk. Chu chuan silai a awm ngei a ni tih detective chu a rintir ta tlat a. Zawnhmuh a nih loh avang tak chuan silai chu a awm ngei a. Midang tu emaw pawh tel ve an awm ngei tih pawh a rinngehtir bur tawh a ni. Engin nge silai kan zawng ni awm a rintir che? A tum khanna atan sawn chuan a ngaihna a hriat loh hmel hle a. Han chhan maina tur tawngkam a khawnkhawm kual vel tih pawh Bradshaw chuan a hmu thiam ve reng. I silai ka keng ni awmin i sawi kha. Silai i nei reng em? Ai. I rilru a buai tawh lo ngei tih i chiang meuh maw? I thianin a keng daih tih te hi i lo manghilh a ni lo maw? Tun tumah zet hi chuan Sawna chuan a hlau tak zet tawh a ni tih a hmelah a ti lang chiang ta hle a. A dap khawm ngial hnuin a chhang thei tawk bawk a. Keimah maiin ka nia, eng thilin nge thian nei leh thian ka hruai tel ni awm anga rintir che? Pu Balhaman i thianpa in a rawn chhu tih a sawi miau alawm. A phuah chawp bak a nih loh tawp chu. Pu Williams, Balhama chu leiah a mu tih i sawi a, midang tumah an awm ve lo niin i sawi bawk tih hi ka hre sual lo ngei tiraw? Aw ni e, a dik ngei alawm. Chuti a nih chuan a lu a chhutu chu nangmah ngei i ni tihna a va ni mai awm e. Sawn chuan a chhang mai hreh hle. Nia, mahse min rawn bei hmasa a, mahni ka lo inveng mai a nia. Mahse a tukhumah a hnung lam atanga chhut a ni bawk si a. Nia, ka hneh thei ta zawk hlauh a ni. Ka hrethiam e, Balhama hi army atang thin leh a kut phei chu insual nana hmang thiam tak niin ka lo hria a. Nangmah maiin Pu Williams i tukzal thei tihna a nih hmel. Bradshaw chuan a taksa bung hrang hrang te chu a enkual zuk zuk hlawm tih Sawn chuan a lo hmu ve kar a. Nia, ka thei alawm, Balham chu a inchhuih tlu a. Chutih lai chu chuhin rawn tho chhuak leh a, mi a ang maia min rawn beih leh loh nan na lo tein ka chhu ta a ni. I chhu hlek lo deuh a ni ang a, Pu Williams. I chhu hlum lo va, vannei tak a ni. Nang pawh i vannei phah hle a nih hi. Enteh, keimah zawk hi a nia vih hliam kha. A ni tak e, Pu Williams. Chumi chungchang pawh chu i sawi tak teh ang. Tuin nge vit che? Ka nupui lel lul sa mawle. Mahse, tihsual palh thil a nia. Sawn hian chumi chungchang chu ngun taka a ngaihtuah lawk diam tawh hnuin a sawi chhuak ve chauh ni maiin detective chuan a hria a. Pi Williams i sawi dan nen pawh khan a inhmu rem thlap mai. Mahse, a pasal chuan venhim a tum lo va. A che rawva hle bawk ni tlatin Bradshaw chuan a ngai a ni. A duhthlan vang renga a sawi chhuak pawh ni lo tlatin a hria a. Engle khawl e, Eng emaw tak zawng he pa hian hmaih a nei niin detective chuan a ngai. Thil thlen dan chip chiar takin min han hrilh ta che. Ka nupui chu a lo kal hnai a, min rawn phawk ta a. Chu veleh a bialpa chuan min rawn hnek nghal tawp mai bawk a. Kan nu chu a ṭe ta chul a, eng thil dik lo nge thleng ta ngai tia chian tumin ka va pan hnai a. Ka inchhui tlu ta alawm. Inchhui thluk theihna a tam hmel riau mai ka ti, tiin Bradshaw chuan a thusawi lai chu a lo pawt chat a. Enteh, thil thlen dan i hre duh tak tak nge i hre duh tak tak lo zawk? Bradshaw chuan William chu a ter hma et et hle tih a hmuh hmaih lo va, chu chuan ngaihthat zan lohna a siam sak tlat bawk. Williams te ang hi chu mahni nupui te. Mipa dang nena an inchu e kha e tih hre reng chunga ngawih liampui mai duh tur chi a ni miah lo. He thing kittu hian ramhnuaiah an pahnihin an tawm dun tih a hria ang a, han zilh hlak a tum a ni ngei ang. Kei chu ni ila, ka ke chhe ka uluk khawp ang, Pu Williams. Tichuan, tualthah tuma puhna thubuai awrh theihna hial a ni si a. Phih-aw a tumna nghakuai a chiah pil chauh a ni na a, Bradshaw chu a buai rilru hle mai. An hotupa nena an inbiakna kha a theihnghilh mai thei lo va, chu chuan a ti hahdam lo takzet a ni. Vina hliam tuartu zawk chu keimah hi ka ni alawm, tiin Sawn chuan a han chhang leh rih a. I sawi chiang tawh bawk a, ka hre chiang hle tawh asin. Mahse, engtin maw i inchhuih tluk a, i invit palh ta hlauh mai a ni lawm ni kha? Ka sawi dik tiraw? Aw. Chutiang a nih si chuan mahni leh mahni i invit tihna tluk a nih chu. Sawn chuan a chhang mai hreh hle a, mahse, ngawih reng theih ni hek lo le. A dik alawm. Mahse, chemte chu innu kawta awm a ni tlat bawk si. Engvanga keng reng nge nia i rin? Engtin nge chutiang leh zel hria se min rin? Beih a tawk thut ang tih te pawh a hlau a ni mahna. Nangman maw? Tun hma pawhin kut i thlak fo tawh tihna pawh a kawk tel thei em? Ka sawi tum loh pui min sawi luih tir tum duh suh. Leia balham let reng chu a rawn hmu a. Ka that tawh ngei a nih a ring te pawh a ni ve thei. A ngaihtuahna a kal ngil lo ve hrep thei bawk. Nang ve thung hi le. Enteh, thutak chu ka hrilh tawh che a, Keti khan chemtea min tihnat a tum miah lo ang. Tihpalh thil thu liau liau a ni. Thubuai awrhtir lah ka duh hek lo. Balham chu ka chhu ngei tih ka pha lo ve. Mahse, mahni inven vanga che ka ni ve mai a. Chutiang lo deuha a sawi a nih chuan dawt a sawi chiang hle tihna a ni mai. Chu bak chu han sawi leh chuan tur ka nei tawh lo ve. Chu damlo enkawl lai mek chuan chutiang thute a sawi reng lai chuan bang lam a en daih a. A thusawi te kha a sawi tura duan lawk sa diam sawi ni mai hian Bradshaw chuan a hria a. A lu a nat phah hialin a hria. Damdawi inkhum lah chuan a lo pak huam ni te hian a hre tel hial a. Eng emaw tak chu dikhlel a awm chiang tih a hai lo. Mahse, an Chief Inspector nena an inbiakna thute kha a han ngaihtuah chhuak leh a. An pu ber chuan meidil ah tlakpui daih se a ti rilru khawp a. Tu pawhin hetiang teh hrepa buarchuar hi rehsan tura an duh chuan a rehsan hmiah thei ve tho alawm. Mut hahdam a mamawh tawh a ni. Bung 37na Keti i taksa pumpui chu a na vel vei vek a, a chhan pawh a hre khiau. Ni tam phei zawng a la ni hauh lo na a, tawrhhlelhawm tak leh chauh hnawpna khawp a ni ve tlat a ni. Kum 26 mi a lo ni ve reng tawh a, englai mahin police te nen an la inham buai ngai miah lo. Chuvang chuan tualthah tum thubuai awrhtir a han ni mai tur chu a ngai ngam ngang lo a ni. Kum eng emaw zat dan ina khung a han ni tur chu a ngaihtuahna ringawt pawh chuan a tihlum thei hial dawnin a hria. Chetsual palh vang liau liau a ni tih a inhrilh nawn sek a. Sawn zawk chu a ni, amah thah rawn tumtu zawk chu tih te pawh a ngaihtuah nawn fo thin. Mahse, chu chuan a thinlung a chhawk zangkhai miah si lo. Silai ri a hriat phat khan Sawna a ni ngei ang tih a ring thiam mai a. Chuvanga chemte chuh ta kha a ni a. Zima nunna chhan chhuah nan chuan a pasal sawn pawh ni rawh sek sek. A that hreh hauh dawn lo tih pawh a inhre chiang. A bialpa nena an awm dun theih nan rawng takin a pasal a that tiin mite chuan an ngai ngei ang tih te pawh a dawn thleng pha ve vek. Zim hi a hmangaih chu a ni a. A hmangaih ber thah sak a han ni mai tur chu a chenna in chimin a delh hlum mai tur ang riakah a inchan a, engkim dang ai pawhin a hmangaih a, a hmangaih tak tak a ni tih lah a inhre chiang na rawh. Nia, a taksa na vel vei vek chu thil mak tak a ni ve chiang alawm. Ni thum kal ta chhung kha a nun puma a hlauh ber tum a ni a, a taksa chu nuam lo hle mahse a hlim lai ber a ni tlat lawi si. Police lam te chuan thiam lohna nei lo tiin an ngaihsak zui lo va. Thubuai dang pawh siamsak a ni dawn lo va, chu mai chu a ni nang, Jim pawhin eng thubuai mah a awrh dawn miah lo bawk. Chuta chhapah a dam chak em em mai si a. Damdawi in pawh a tuk lawkah a chhuahsan thei tawh mai dawn lehnghal. Sawn an thubuai a siamsak lo tur chu thil mak a tling a, amah leh amah a insahhualna chi khat niin Katy chuan a ngai a. Silai kha zawn hmuh loh hlen a ni thei. Mahse, ramhnuaia kalin a va zawng chiam chiam dawn chiang alawm. Va chharin lo hmu chhuak ta ang se, Zima nena an ṭanfung te kha pawmsak lo ni ta bawk si sela, anni ni lovin sawn chu tan ina tang tur zawk a ni ve thei tlat. Sawna thil tum chu eng pawh ni se, in khata chen dun zel ngaihna awmin a hre lo va. Chuvanga a beka inthun fel sawk sawk chu a ni a. Engkim a kal tluan leh vek hma loh chu an kianga a khawsak theih tur thu hrilhin Laura-in a tiam tawh a ni. Katie chuan chu khua chu pem bosan daih mai hi a duh rum rum thin a, mahse, Jim-a hnaih thei ang bera awm reng a duh bawk si. Bakah, tun hma zawng ai khan sum a mamawh leh zual tawh a, dawra a hna pawh chan mai phal chi niin a hre hauh lo bawk. Sawn chuan a rawn zawng chhuak leh ang a, buaina bawk a rawn thlen leh ang tih erawh a hlau hle thung. An chenna in kawngkhar chu a han nam khar a, chutia a nunhlui a han mang tha thei tawh tur chuan a ti phurin beiseina hlirin a ti khat a, a kianga Jim a awm reng theihna tur nun thar chu chu nun thar ngei mai nei tur chuan bul a tan thei ta. Bung 38na Balham pawh rilru natna hlirin a khat ve tho va, mahse, Katie-i tawrhna tih reh a a awm ta chuan a chhawk dam sawng sawng a ni ber mai. A buaina aiin Katie-i hlimna chu a tan a pawimawh zawk hle tih a hria a. Damlo enkawl lai damdawi in khum a mu e ti lo chuan a nui ver ver thei tawh a, chu chu hmangaihna sawifiahna tha tak a ni ngei ang. Mahse, Katie zalenna man chu to hle hian a hre thin a. Thiam lohna leh dik lohna nei lo a nih ngei zia a finfiah thei tep tawh a. Azita phuba la a tualthat tu dik tak rorelna hmaa a hnuh thlen dawn ruaiah chung zawng zawng chu chhuhsakin a awm leh ta thut si. Pawm hmin zan duh chiah lo mahse Trudy khan a lo sawi dik chiah alawm. Katie a hmangaihna chu a chak tawk lohna lai leh Morton-a'n a phih awh theih phahna lai a ni tlat. Roreltu tu pawhin finfiahna dik leh rintlak a ni ngei a ni tih i he lova an pawm tlan theih tur a chawp chhuah theih hma chuan Katie nun hi dinhmun derthawngah a dah reng dawn tihna a ni a, chu chu a tawrh zawh rual loh tur niin a hre bawk si. A muhil thei lo va, ding takin a ngaihtuah thei hek lo. Balham chuan a hliam chu pumawhin an che lawh hial a duh a, zawhna chhan loh reng a la tam mai. Tunge a hnung lam atanga a tukhuma rawn chhut ru tawp tu kha? Morton-a a ni thei mai ang em? A lo la en thla ru reng te hi a ni thei mai ang em? Nge, midang tu emaw inrawlh a awm ve zawk? Morton khan kha film kha thuneitute kuta a hlan hmain engtin emaw tak a khawih danglam a ni ngei ang. Mahse, ani hnenah ni lovin Balham hian a thian Compton-a kutah a hlan thlap kha a ni si a. Compton hian a phatsan ta mai em ni dawn? Ani hi em ni ang ramhnuai thleng thlenga rawn zui rutu kha? Thlawhna hmanga khawchhung beih a nih chhan kha tihsual palh vang ni lovin Tum lawk reng leh ruahman sa diam a nih a ring ta rum rum a. Mahse, engvangin nge Morton khan Afghan rama khawte takte chu a beihtir duh ngawt bik ang? Eng hlawkna dawn tur nge awm ang le? Balham chuan a lu chu na a ti ta hle a. A khum sira tuino chu a han ban a, a na chhawkna ei chu awlsam zawka a dawlh theih nan tiin a han hmuam puk a, a lem ta khawlh a. Thinrimna chuan a salah a siam nghet bur a ni tih Balham chuan a inhre chiang hle. Hneh theih dan kawng awm chhun chu chet thawh ve a ni tlawng mai. Film dik tak chu a zawng hmu ang a. Kha minia Afghanistan rama thil rapthlak tak thlen chhan kha a zawng chhuak ngei tur a ni ang. Chutih hunah chuan Morton leh a sangawi zawnpui apiangte chu a ṭing mit ang a. An inpuan duh loh pawhin tharum hmangin a dawp chhuak phiar tur hi a ni ringawt mai. Mahse, a rilrua Kitty chu a rawn lang leh ta hlawl a. A hriat chhuahna ringawt pawh chuan chawlum kan daih an sawi ang maiin a ti duak nghal zul zul mai si. Morton-a a hmachhawn hma ngeiin ani nena an inkungkaihna chu a chhut chah hmasak vek a ngai. A hmangaih ber then hlen tur anga a han chan chhin ringawt pawhin a taksa pumpui chu na nghal vek hian a hre thin a. Mahse, he mangchhia hi tihtawp a nih dawn chuan chutiang thil chu a tih hmasak ngei a ngai tlat. A lu na lutuk chuan au tuar tuar a chak tir hial a ni. Bung 39 Balhama chu darkar khat a muhil ve hman hial mai thei tiin damdawi in nih phung reng a bet tlat. Thawm bengchheng tak tak chuan a ti harh a. A khum atanga a chhuka kal nal nal mai hi a duh a, mahse, pangngai taka doctor in a chhuahtir hun chu a nghahthlen ve rih phawt a ngai si. Bakah, doctor in damdawi leina tur lehkha a siamsak zet loh chuan na chhawkna chak chi chu a lei thei dawn hauh lo bawk. Chu mi tel lo chuan tihngaihna thlawt a awm dawn der si lo. Hun khawhralna atan tiin a phone chu a han en vel chiam a. Keti hnen atangin message a lo dawng reng chu niin, nimin mai khan sawn pawh damdawi in atanga chhuah tir a ni a, mahse, ani chu a leizawn nute chenna in lama awm lai lawk rih turin a lo inthiar chhuak daih tawh a. Dam tha a a inhriat ve leh a rang thei ang bera a rawn tlawh ngei ngei a beisei tlat a ni. Tawng riau hian a inhre tlat a, a kutin a hmuihmul leh khabe hmul te chu a han khawih a. Ni eng emaw zat chu darthlalangah a in en tawh lo va, a rilru pun hmang leh tawng riauva a inhriat ang chiahin nurse chhe lo zet zetin chhaih tuk tin mah se a hmel pawh a lang hlui bul ngeiin a ring. Ni thar duham tak chu a lo inher chhuak ta a. Keti hnenah chuan a va leng ang a, an inkar engkim a tawh fel vek tawh thu a va hrilh ang a. A, chutiang a tih chu a tha leh lovang. Haw nal nal a, a mamawh tur eng i lo va lak a, bo hlen vang vang a fuh zawk ang. Chu pawh chu a dik ber lovang. Dawi zep tak angin lang dawn pawh ni se, a kal bo tur thu message hmangin hrilh mai sela. Chu mi hnu chuan bo hlen hmak mai se. Chutiang a tih chu tha berin a ring ta a, thutlukna pawh a siam fel nghal a. Eng emaw chhung chu ka kal bo dawn a, tiin a han ziak tan a. An hun hman dun tawh zawng zawng kha a nuam hle na a, engkim tih tawp a ngai ta si. Hriatthiam harsa ri deuh mah se, nupa an la ni reng tho va, an tana a that dan ber tur pawh a ni. Duhsakna sang ber a hlan a, chuti maia a thlauhthlak avang chuan a dem viau loh hram a beisei bawk. Chu message chu a thawn zo va, bual in a pan nghal a, a inmet fai a. A intihfai zawh chuan a lan dan dik tak hriat tumin darthlalangah a han in en a. Amah lo en lettu chu a haw hle a. Bung sawmlina Katie-in a message dawn chu a han chhiar a, a han chhiar nawn leh ngial thin tak na a, a ring phal ngang lo a ni. Sawnan a nghaisak theihna kawng chi khat a ngaiin rawng takin a rawn chhaih vel a nih te a ring rum rum thin a. Mahse, a han en chian ngial pawhin Jim-a phone atanga rawn thawn a ni tlat si. Tukthuan ei hun hma deuh zing dar riat a thawn a ni a. A laizawn nute khual pindana a mutna bul maia sana intar chu a han en a, chhun chawfak hun a ni dawn hial tawh bawk si. Chuti tak maia a thatchhiat avang chuan anchhe inlawh hlawih hlawih a duh hial a ni. Maimizial ang maia harsatnain a delh beh tlat hnu kha chuan mut bak a thlakhlelh a nei ngai lo. Hun a la nei mai thei asin, a kal bo hmain a va nang ching thei mial mahna. A kawr hmuh hmasak ber chu a han ha a, darthlalanga in enin a hmai leh sam a chul thuak thuak a. Inchei vut chi a ni lo hrim hrim a, chu tak chu Jim chuan tilang thar sartu niin a hre tlat pek kha a ni a. A lan mawi theih dan ber chu a ni lo chiang alawm. Mahse, a tha thawkhat tho ve. Kawngka a a lim chhuah hma deuh chuan inkawmkhawmna pindanah a leizawn nu suk tur thawmhnaw bal khai bawr luai chu a su ṭhelh a. Zima chenna in chu an awm lohna lam khaw tawpa awm a ni na a, tlan hlir a tlan a ni bawk a, kar lovah a thleng ta mai a. Kawngka bulah chuan a ding ren rawn a, thawk a han la leh te te a. Kawngka hmehrik chu a han hmet a. Nghilh dup hian a inhre nghal bawk a. Trudy Balham chuan kawngkhar chu a rawn hawng a, Enge i duh phiangsen le? Chutiang bak chuan dawnsawn a ni miah lovang tiin Katie chuan a ring lawk diam kha a ni a. A hmaah chuan taksa tawn puar tang chi jeans kekawr leh t-shirt hain Trudy chu a ding a. A tukhumah a sam a ṭawn bawk a. Lo hnek dur duh tur hmel hi a pu na a, a zam chhe nasa hle tih pawh a hmelah chuan a lang tel a. Buaina chawh chhuah ka duh hauh lo a nia Trudy, Jim-a hmu tura lo kal mai ka nia. Buaina i duh lo va maw? Hriatna te chu nei ve awm tak hi i ni asin. Chutiang te chu ka pasal i khur binpui hma khan ngaihtuah lawk diam tawh awm che hi i nia. Ka ring reng a, tih theih tur ang chi a awm a tum bik miah lo. A awm em? tiin Katie chuan a han zawt ve salh a. Aih, a awm lo tlat. A rawn let leh tawh lo bawk ang. Katie hmela lunghnurna a hmuh avangin Trudy chuan che fuh a inti ngang mai. Chhanna pawh beisei chuang lovin Katie chuan, Khawiah nge a awm a? tiin a han zawt a. A rin lo tak maiin Trudy chuan a chhang duh tlat. London khawpuiah he pa phiangsen hian khawpui ata min hruai chhuakin he hnuchhawn ramah hian min rawn hruai lut a. He khuaah hian a duh ang anga a awm hnuin rukru ang maiin min relh ruk san a, tihian min hnutchhiah ngawt mai a nih hi. Chutianga han elhsen vel chu Katie chuan a ngai pawimawh duh hauh lo. A tana tuna pawimawh ber chu Zima biak a ni tawp mai a ni. London-ah a kal tih engtin nge i hriat? I hre chak viau elo? I ngai tawh hle a nih ngei dawn hi tiraw Lalduhawm? Trudy chuan a lo ner khum nawng nawng a. Katie pawhin enge thleng zui zel dawn tih a hrethiam ve khiau. Teh reng mai. A khai aw, a va zahthlak ve mawle. Engati nge heta tanga kal bova tu emaw midang i duhzawng pe theitu che hnena i sawi zawk mai loh? Katie chu che chang lovin a la ding reng a. Trudy chuan inchhunga luh pahin kawngkhar chu a khar tau bur a. Bung sawmli pakhatna Dawi zep hle a inngaih hi Ricky atan chuan a tum khatna chauh a ni miah lo. A nutei pindan chu darkar khat chhungin tum li zet a pan hman a, mahse, a va kal hnaih apianga a hriat thin chu lungchhe taka tap thawm a ni zel mai si. A tihngaihna hre lo chuan inhnuai lamah a chhuk thlak san leh zal zal thin a. Ani ang rawl thar tan chuan nutling tap han hmachhawn chu thil tih awmah a ngai lo va. A puitlin hnuah pawh tunah hian a fing dawn chuang miah lo tih erawh a thawi pawhin a hre hauh lo thung. A tum ngahna atan a han tum leh ta pauh chu a ni a, mahse, tun tumah hi chuan tap thawm hriat tur a lo awm tawh lo va. A huaisenna zawng zawng sawm khawmin kawngkhar chu a han kik ta a. Ka nute, ka lo lut thei ang em? Chhanna hriat mai tur a awm tlat lo. A vawi ngahna atan tiin kalsan a tum leh hman tawh a. Chu veleh kawngkhar hawngin a nutei chu a rawn lang ta hlawl a. Enge i duh a Ricky? tia zawh pahin Katie-i chuan a sam leng siau chu a bengah a han hui pial zauh a. Hetia a tih hian Jim khan a lawm riau thin. Jim-a chungchang a nia. Katie chuan a dar a han chhin ak a. A hmel dur khup leh a mit sen rum te chu hmuh lo der phet a tum a. Ngawi reng hun a ni miah lo tih pawh a hria. A pawimawh teh a nia. Ani chu lo lut la a that zawk ka ring. Chu pindan chu a lo zau lo nasa mai. Kil khata dressing table lian fahran lo bul maia thutthleng awm chhunah chuan a thu a. Katie pawh chuan khuma a thutna ngai bawk. Mittui hrukna atana a hman lehkha nem chi eng emaw zat awm nuaih bulah chuan thuthmun a rem ve mai bawk a. Zima hi khawiah nge a awm? Damdawi inah a la awm em ni? Aih, tukin khan chhuah tir a ni tawh alawm. Engati nge heta a rawn kal loh? A sawi zo hman tawh si. Ricky chuan sawi awm loh ber a sawi tih a inhre chhuak rang khawp. A awm dan atang chuan a lunga chemte hriam taka vih thawih ang mai a ni. Khua vang kal lai ang maiin chu pindan chu a reh tlawk tlawk a. A tawp a tawpah Katie chuan a chhang thei ta hram a. Mahse, a aw a lawi a, a tham tuak bawk si a. A aw a han thian hmasa leh rih te te a. London-ah a kal tawh alawm. Awhaw! Ricky, eng chungchang nge min sawipui i duh a? Tun tumah hi chuan sawi mai tur haihchham zawk chu a vahpa a ni ve tawh thung a. A tawng lai te chuan chhuat a bih ngar mai a. A nutei chu a mitah tak a en ngam hlawl lo a ni ber mai. Tihsual lian tak ka nei mai thei niin ka hria. Eng lam hawi tihsual nge ni ngai? A chhang mai lo. Heti chuan a vahpa chu a han en a, a rum ngal ngal a, a ngaihtuahna khawvela bo ta daih hi a ang a, chutah a rawn tawng chhuak ve leh thei hram a. A hnu fe a ka ngaihtuah let leh ngial hnuin mak ka ti telh telh mai. Mahse, a tlai lo hman tawh si tiin a lu thin nar nar pahin Ricky chuan a han sawi a. Engatinge ka han insaw vel chiam leh aw? I thusawi chuan awmzia a nei miah lo a nia Ricky, eng thil nge thleng a? A nutei chu rawn tap chhuak leh mai tur hmel hi a pu leh tawh si a, a ngawi rei thei leh ta bik lo va. Bus nghaka ka din laiin ka la hmuh ngai reng reng loh tu emaw hian mi rawn pan a, Jim chu a mi hriat zawng tak a nih thu te min hrilh a, Army atang ho tawh thin an nih hmel. A ngaihven hle niin ka hria, i hrethiam mai em? Ricky chu a han chawl lai lawk leh rih a, sawi zawh mai a duh lo ni awm tak a ni. Sawi zel teh, tiin Katie lah chuan a lo nawr tet tet a. Film chungchang kha ka sawi a, khawih ching pen a ni tih kan hmuh chhuah dan te thleng khan ka hrilh fai leuh a ni. Chu thu a han hriat chuan Katie-i chu a thu ngil nghal zawt a, hriat hmaih a nei palang tih a hlau emaw tih mai tur hi a ni. I mi sawi pa chuan Afghanistan rama thil thleng te kha a hre vek i tihna em ni? Aw ni e, mahse, Zima lam tang niin a lang tlat a tin ni, tiin Ricky chu a lo insawi fiah thuai a. Thil thleng palh a va ni lo mai awm ve. Ka sawi awmzia chu Afghanistan rama khawte takte beih a nih lai te pawh khan an awm ho va, tunah hetah hian a rawn inlar leh bawk si a. Nia, chuvang tak chuan a lawm chhaw lutuk tia mahni ka indem em em ni. Zima thian lo ni ta lo se, engti turin nge a rawn inlar ang le? Keti chu kum ata a tho chhuak a, rilru tih zangkhaina tur hmuh inbeisei ni awm takin tukverhah chuan pawn lam a thlir dauh dauh a. A hming a hrilh che em? Smith niin a insawi. Chuti tak chuan a lo mual theih ngai a ni maw? Mahni inthiam lo duh reng reng suh Ricky, hre tur pawh i ni lo ve bawk alawm. Bakah ngaihthat zan lohna kan neih lai te a ni a, dawt a sawi lo ve thei tlat a ni. Thil dang a hrilh che em? Zin vei vak te inkulhna a khawsa ve a nih thu a sawi. Keti chuan a sana chu a han en a, tlai dar hnih a lo ni tawh a. Chu hmunah chuan va kal ila, engvangin enge kan va ti ang? Ka thiannu Claire i hmuh kan va tum dawn nia. Lirthei inzui duah duah ho tifaitu kha maw? Aw ni e, Smith nia inchhal chu tunge a nih chiah tih te pawh kan va hriat theih phah mai thei asin.